chuan an first team te rualin a practice duh lova, a hranin a practice tih report a lo chhuak bawk. A hnuah chuan million 40 in Chelsea in an lei a, Manchester United midfielder hlui Nicky Butt chuan a sawisel nasa hle. Ani chuan a rilru put dan chu zahthlak tak a ni, superstar ang hian a hman hma lutuk a ti. Mahse Chelsea ah pawh thil a kal tha lo, kum khat pawh a awm hmain club chuan hralh an duh thu an ti chhuak a, club chhunga mite pawhin million 40 an lei kha a thawk chhuak lo an ti. Spring season ah Manchester United chuan Chelsea 1-0 in an hneh a, match a zawh hnuah a teammate hlui Luke Shaw chuan Garnacho leiah a pe thlu lai photo a post a, a caption atang pawhin an inhuatna a la reh lo tih a lang chiang hle. Chumi pawh chu Manchester United squad tam takin an like bawk. Hei hian a teammate hlui te pawhin an duh lo. chu kutin a beng a, referee leh VAR in an hmu lo hlauh a ni. Mbappe penalty a pet hma pawhin penalty spot tih chhiat a tum a, mahse Ousmane Dembele chuan a hnawt bo a ni. Thil mak deuh pakhat chu Paraguay player pakhat maiin yellow card an hmu lo. Match khelh hma lawkah Galarza chu referee sana tla chu a chhar a, ama kuta a bun hmasak hnuah a pe let. Chu thil chu a nuihzat thlak ang reng. Mahse France match a an thil tih te nena an inzawm chuan mi tam tak chuan Paraguay team chu football khel duh zawk a ni an ti. Chutiang chuan Chutiang chuan Galarza chu football khawvel pum huapin an nuihzat player pakhat a lo ni ta. Simon Adingra chu he lisa mi zawng zawng zinga a lungchhiat thlak ber a ni an ti. Ivory Coast leh Germany group stage match tawp lamah Nicolas Pepe chuan ball tha tak a pe a, goal ruak ang mai a ni tawh. Adingra chuan second rei lo te chauh a nghak a, ball chu goal ah khung lovin a pet out ta. lovin a pet out ta a pet out ta a nih kha. Germany chuan counter attack an siam a, Dennis Undav chuan hnehna goal a khung a, Germany chuan 2-1 in an hneh ta. Internet ah a ding ra chuan suvawi tam tak an ri play a, fans te chuan goal score ta se draw an siam anga, an hneh mai thei tiin an ngaihtuah reng. Mahse duhmaiin a ding ra chuan a tum angin thil a ti bik lo a ni tih an ngaihtuah lo. A career a match pawimawh berah second rei lo te chauh a nghak a, tunlaia football culture ah chuan chu chauh pawh chuan mi hmingchhe takah a siam thei. Player thenkhat chuan thil tih dik tak avangin miin an hmusit a, midang thenkhat erawh chu fans ten an rin avang chauhin an hmusit. Tunlaia football ah chuan miin an rin chu a dik tak tak ai pawhin thil chak zawk a ni thei. List ah player dang tel tur i ngaihtuah em? Chu chu kha pawh kha a tel lo kha a tel lo a tel lo langsar zual te comment ah in lo hnutchhiah ve leh theuh dawn nia.